Thirtute chibai ule, tunah hian Lunglei Luangmualah kan awm a, ka bulah hian Pu Pi Lalhriatrenga, Luangmual VC Vice President a awm a. Kan hriat angin September ni 28 sang ni 21 zanah khan Covid 19 avangin nausen ni 13 leka upa Brenda Zorempuii a boral a, Mizoramah Covid 19 vanga thi kan neih te zinga kum naupang ber a ni nghe nghe a nih kha. Chumi chungchangah khan an khawtlang hruaitute biakbiakna hun kan nei dawn a ni. Aw. Chibai le. Aw chibai le. A hmasain Luangmual khawtlangah hian tunah hianin engtiangin nge Covid case in neih dan tlangpui min hrilh hmasak theih chuan a va lawmawm dawn ve. Aw a lawmawm e. Hei hun tha tak mai kan nei a, kan lawm khawp mai. Luangmualah hian tunah hian Covid hi a vei tawh zawng zawng hi 42 hi kan record dan a ni a. Chuan tunah hian 4C kan din tirh atang khan E patient kan neih hi damlo kan neih zawng zawng hi 28 kan nei a, chuan mipa hi 16 a nia, 4C bik ah nih chu aw, chuan hmeichhia hi 12 an ni a, mi 19 hian min dam tha takin 4C an chhuahsan a, tunah hian pakua 4C an enkawl lai kan nei a, a pumpuiah chuan hemi 4C hma khan kan siam hma khan Patient eng emaw zat mai kan nei tawh a, a then chu dam tawh te a ni a, tun bikah chuan 4C ah chutiang chu kan dinhmun a ni a, amaherawhchu chu a vaia covid vei tawh zawng zawng ang kha chu 142 kan record dan a nih chu. A ni chu aw. Chuan a ni leh covid hri vei te enkawlna kawngah engtiangin nge hma in lak a, engtikah nge 4C te chu in lo nei, engtiangin nge in in Enge in inenkawl chhoh dan tih vel te pawh kha i sawi kha a harsa lo turah ngai ta ila tiraw han sawi tel lo lo ta la. Aw ni e, hei covid hi kan khawtlang ah hian hun engemaw chin chu kan him ve viau chuan kan hria a, amaherawh chu hun te a lo kal zel a mihring kan lo inthlah dah ve bawk a, min han luh chilh tak ah chuan patient ti hian damlo te covid vei te kan han nei leh zeuh zeuh ta a, ah tunah phei chuan a nei tam vengah pawhin nei tam pawl tak kan ni a, inhriat tawh ang khan kan veng chu ah mi chi hrang hrang luhkhawmna kan ni a, kudam te kan nei a, hei sipai hmun te kan nih vang hian engemaw chinah inkhuah khir har em em a, hei kan hlauhthawnna ah pawh kha a rei tawh a, ih a chhan chu buhfai phur truck driver atang te leh ah helaia duty atang te pawh kan engemaw chinah khan hlauhthawnna hruaitute chuan hlauhthawnna rilru kan neihna chu rei tawh a, mahrawh chu Pathian hruaina zarah kan la him ve zel a kan ngaih laiin ah tunang boruakah mi 42 lai mai kan han nei leh pawh hi a thil mak teh chiam a ni a pawh kan ngai tawh lem lo va. Chat chu kan dinhmunah pawh hian a awm ve viau lawm le kan inthlah dah dan ngaihtuah chuan tih te kha kan ngaihtuah a. Amaherawh chu ni e theih tawpin hei yma te leh a ngo hrang hrang te MHEP, MUP te nen meeting te khan han nei ve a tikhan a buaipui dan te leh theih tawpin thawkhat phei chu a lai hmunah te pawh khan ih RP gate chang lampang kha containment zone te pawh kan han puang rum rum kha a ni a, kan in rek bung thei ve ang a tih ngaihdan kha kan nei deuh vang khanin chutiang chu kan han ti a. Chuan quarantine hi a rang teng berin ti hianin kan han nei a, quarantine atang hian ti hian contact tracing hian an han chhui char char a, a theih chin chin ai chuanin contact tracing atang hianin positive kan pun loh nan hian tlem a case ei te nau deuh pawh ni se kan quarantine a tin test kan nei a, chutiang chuanin hma kan han la a, tin 4C hi ka hriat suah loh chuan ni 22 atang khanin thla sarih maw atang khanin kan han buaipui tan a, tun hi thla hnihna bawr vel chu kan han ni ve leh ta a, damlo pawh kan neih atang khan ni 28 atang khan fourth year hian kan admit tan a ni, kan han admit tan a, mara chu tihian a kha tawk hian kan Kan awm tawh dawn lo ania, kan tia pakhat lek patient kan neih lai phei chu kan lo khawp mai a, mara chu kan awm kan rem ve dawn ni hi kan tih laiin ti hian mi dang hian min rawn belh leh thin a, tunah hi chuan ni minah khan mi paruk 4C atangin kan discharge ta a, tunah chuanin mi pakua kha enkawl lai kan nei a, chuan khawlai 4C ah khuan sawi tawng khan medical lampang thiam bik hran pahin kan awm leh lo va, thalai in volunteer te kan ni kan nei a. Chungo chuan Security hna te, medical lampang hna te, eirawngbawl te thlengin min han pui bawm a, kan lawm khawp mai a. Thalai te inpekna zarah te leh khawtlang nu leh pa te leh kohhran ho te leh pawl hrang hrang te inpekna zarah he force hi kan din kan din thei a. Chumi rinchhana din pawh chu kan ni hrim hrim bawk a. Kan din chhan tak pawh hi He khawtlangah hianin Covid vei te harsatna hei sawi tawng khan kan veng chu mi harsa te te awmkhawm kan nih vangin sum leh pai thu hla pawh ni se khilaia CCC a awm ai chuan helaiah eng emaw chinah sum leh paiah te ei leh inthuah te kan facility kan lo tih changtlung ve thei kha takin tiin kan din kha a ni a. A medical lampang patient ah phei chuanin chutianga thiam taka in enkawl hranpa phei chu kan beisei lem lo a, tian doctor in charge te kan nei a, chumi te kal tlang chuan he force hi kan enkawl a, sawi tawng khanin helaiah khawtual mi tena hahdam taka an lo awm thei a, rilru eng thawl taka an lo awm ve thei kha kan thlahlel a ni. Ei leh in thilah pawh ni se maw, amar chu damdawi thil erawh chu keini pawh hian doctor te kan rawn chhawng ve leh a, chutiang chuanin damdawi te pawh treatment kan inpek dan kha a ni a, chulai chu force hi kan lo din dan chu a ni deuh mai. A lawmawm hle mai. Chuan kan zawhna dang leh atan September ni 28 21 zanah thil lungchhiat thlak deuh mai intawng a kan lo hria a, social media atang te pawhin invengin i covid 19 avanga nunna chan innei a, Nausen Brenda Zorempuii ni 13 leka upa a ni a, Mizoramah he hri avanga nunna chan zingah naupang ber a ni a la ni hrih tih te kan lo hria a, a pawi kan ti a, i kan tawrhpui em em cheu a, i khami chungchangah khan naute khan i engtiangin nge covid 19 natna kha a vei a, a boral zui tak dan kha. Chipchiar deuh zawka min hrilh theih kan beisei a, kan lo hriat danin naute nu khan covid 19 kha a vei ve bawk si lo tih te thleng te khan kan lo hria a, khami chungchang kha chiang zawkin in hnen atanga hriat hi kan van chak ve. Aw ni e, a kha keini pawn nizan thil kha ni a, pawi kan ti khawp mai a hruaitute pawh a kawng lehlamah chuanin helaia Kan veng chhunga Covid avanga boral kan neih awm chhun kha ni ve bawk a, hruaitute pawh min ti hrilh hai khawp mai a, kei pawn hrawm ka ti a, a ve in helaiah 4C in charge ka nihna ang zawng pawn maw? Ni e, kha Brendai kha ni 10 leh ni 12 khanin ka hria a, aw ni 16 ka tihna, ni 16 ah khan a piang a. Dar sarih leh minute 15 khan Civil Hospital ah chuan ni 22 kha positive an hmuh chhuah ni kha ni ta a ni. Ni 22 zanah khan positive tih hmuh chhuah a ni a, chuan a enkawltu ti mai ang a awmpuitu a pi pawh kha ni 22 a tho khan positive tih hmuh chhuah a ni leh ta a, a nu erawh chu positive an han test tho a mahse a negative a, chuan ni 22 zanah khanin engtin nge ni ang khawi hmunah nge dah chi a ni ang tih te pawh kha medical lam te pawh kha kan han be rawn tho a keimahni pawh khan anni pawh khanin a tuk ni 23 ah a dahna hmun tur chu duh leh kan ngaihtuah dawn nia min tih vang khan ngaih tha tak khan khami zan kha chu kan hmang a ni. Amara chu kan ngaihven zui reng a, khawi laia dah tur nge tih a kha force a rawn dah an tum tih thawm kha kan hria a, Amara chu khatiang nausen thlakim lo apiang leh thla kar khat bawr vel lek ka kha force a dah kha chu Keini pawn admit kha kan zuam chiah lo a ni. Chuvanga kan hlauthawng kha a ni bawk a. Chu chu medical lampang pawh khan an biakna pawh kha a ni a. Chuan anni khan ruahmanna an lo siam a, Pukpui lamah khan an dah chho ta kha a ni a. Ni 23 ah khan an dah chho a. Tukin zing chanchin tharah khan hnih ni 23 a positive ang khan an rawn ti a mahse kha kha dik lo va. Ni 22 zanah khan positive kha hmuh chhuah zawk a ni ta a, chuan hnih thumah khan Pukpuia enkawl tura lak chho kha a ni ta a, chuan hnih thumah khan an an khilaiah an an in enkawl a, eng hun engemaw chin chu ni hnih thum chuan an enkawl a, Amah khan harsatna a hranpa lutuk kha a awm lo ve bawk ni tura kan ngai a, khi lampang khan han in biak pawn maw doctor lampang pawh kan biak pawh khan harsatna engmah kha a awm lo ni deuh khan an sawi a. Chuan anmahni khan helai 4G kha an lo thlahlel ve a, sawi tawng khan kan hmun hma te leh ei leh in thu thleng pawhin an lo thlahlel ve deuh te pawh ni maithei. In enkawlna chu thu dang ni sela. Khalaiah khan an awmna lai hmun khi tlema boruak uap lutuk te a ni a, a nu a dam tha pangai pawh khan hrawm a ti a ni. Chumi avanga helaia 4G rawn dil ni te pawn kan hria, kan hriat danah phei chuan maw chu chu an han an rawn chhuk thlak danah khan min rawn phone a, 4G ah khan engtinge dahna hmun te awm thei ngem an rawn ti a. In veng VLTF te a bia ula an tih vang hian min rawn bia hnih berah chuan kan ngai a, min rawn bia a. Keini chuanin admit theih loh hi kan kan mahni veng chung bikah phei chuan kan nei chuang lo va, kan admit theih vek a, amaherawhchu medical lampang ten force a dah tlak in tih erawh chu kan dah thei e. Keini chuan medical lampang engmah treatment pek force ah phei chuan treatment pek vak ngaihna a awm hran pa lem lo va, chu chu kan dinhmun a ni a. Nangmahni dah tlak in tih chuan kan admit thei tho ve tih kha kan chhan dan a ni. Chuan ni 26 ni Sunday chawhnu lampang zan daruk bawr vel a ni nga a khanin an rawn phur thla ta a, medical ambulance tho in an rawn phur phur thla ta an rawn dah thla ta kha a ni a, helai kan dah a. A tukah pawh khanin Pathian zarah an lawm ve khawp mai. Hei 4G kan tling a, kan zia awm ve dawn riau mai a an ti a, kei hi pawh kan lawm khawp mai a. Chu chu amaherawhchu chu ni 28 an lo nih khan khatiang boruak kha kan han thleng ta rup rup kha a ni a. Hnih riatah khan chawhnu lampangah khan phone call kan dawng a, keimah kha a hmunah ka awm sa avang khan chuan kan han buaipui a, a engpawh ni se khawsik a nei a, hritlang a nei avang khan a chhuanah khan doctor kha Pu Chiangte kha ka phone tho a, chuan a dinhmunah kha ka han hrilh a, chuan ani treatment pek dan tur kha min rawn hrilh a ni. Chuan ani pawh kha kan hrilh chhawng ta a. Mahse damdawi tak phei chu an lei hman lem loin ka hria. Tikhan damdawi kha an lei hman lo nih khan kan hria a. Chuan khatianga helaia naute khatianga thlakim lo leh kar khat lek ka kha khatiang sawngbawl dan kha covid a lo vei ve bawk nen khan enkawl vak ngeina kha keimahni force lam atang chuan a tam teh chiam si lo a, engpawh ni se fimkhur eng emaw palh thleng thei ni vang khan a hmunpui lampang doctor awm chitna lampang kha ah khanin in refer kha tha in kan hria a, kan doctor helaia emo nen pawh kan inbia a, i dah chho mai emaw kan ti ta kha a ni a, kan han inphur chho va ni e vanduaina kha ting kha kan thleng chho ta kha a ni a, chu chu helai a kalkawng deuh kan hriat deuh dan kha a ni. A lawmawm hle mai inhian atangin tikhan chanchin chiang zawk te kan hre thei a, chuan inngaihdan hriat a chak awm ka ti hemi chungchangah hian Lungleiah hian covid 19 in enkawlna changtlung zawk hi nei ta ila a nunna kha kan chhan theih i beisei em inngaihdan a ni dawn ta a, a sawi thiang lo awm lo turah khan ngai ta ila tiraw. Ni e, hei hi ka ngaihtuahna leh kan ngaihtuahna te pawh nih tho ka ring a, Lunglei bikah hian Covid 19 hemi patient enkawl chungchangah hrim hrim pawh hian tlem chuan kan tan lak nizan thil thuah pawh kan tan lak ngai na lai kha a awmin ka hria a, kan naute kan chan tak a kha Brandon kha i entir nan Civil Hospital ah hian i Covid lo vei pawh ni se Covid khi mi Civil Hospital khi Covid vei te enkawl na tura lo ruahman chu ni se entir nan ah amah pawh i natna dang pawh lo vei thei a ni i engmah hriat a ni ta lo ta khalaiah khan enkawl na kha Dawng tha ta se, helai CCC emaw 4C emaw in admit ringawt lo khan khilai nurse leh doctor te thut hmunah khan uluk takin natna dang te pawh kha lo enkawl theih chu ni se chuan kan inchhan hman angem aw tih te kha chu ka ngaihtuahna ah chuan a awm a. Chu chu chulai zawnah chuanin Lunglei pawh hianin helai hmun helai CCC. te leh 4G ti ringawt ring lo hian tlema changtlung deuh zawk a, hemi tuna kan patient neih hrim hrim ang chi te pawh entirna natna venvawn nei te pawh zunthum te BP sang te pawh lo ni thei. Tin khang treatment lakna lak theih dan tura kha nurse leh doctor te uluk taka an en theih na tur te pawh khan han awm thei sela chuanin engemaw chinah chuan nunna kan chan tam tak hi chu kan chhan ve thei ngem aw tih ngaihdan hi chu ka nei tho a, chulai zawnah chuan kan ṭan hi chu a la ngai ka tia lunglei a bik takin hei kan engemaw chinah damlo boral kan nei ve zeuh zeuh ta a, covid avang te pawhin. A tam tak hi chu ni e, Pathian remruat hi chu kan dang thei chuang lo va, amaherawh chu mihring ina kan dan ve theih thil hi chu a awm a tih ngaihdan hi chu ka nei tho a ni. Chulai zawnah chuan Lunglei medical lampang kan hruaitute pawh an fel em em a, he ai nasa leh zawka tan lak hi chu kan ngai a ni. Tin, kan Covid enkawlna hmun hrim hrim CCC vel te pawh hi Tun aia changtlung hei kan veng atanga positive patient rawn dam leh rawn haw hrim hrim ah pawh hian report kan dawn dan tlangpuiah hian helaia dak khilaia kan han lut a, a hran pah a doctor te leh nurse tena min enkawl hran pah kha a awm lo a, phone call hi kan harsat chuan phone call kan va kan va bih a, kan harsatna kan sawi chuan tikhan phone call in min rawn Treatment kha min pe leh mai a, a hran pai min luh chin in min ti chuang lo tih tam tak a awm a ni. Chulai zawlah chuanin khilaiah a hmun hma te pawh a lo nuam vak lo nge ni, kan lut chiah lo nain maw aw, a lo nuam vak lo nge ni, khalaiah khanin tam tak hi force hi rawn thlahlelna pawh hi a niin ka hria a. Amaherawhchu chu medical thilah hi chuan enkawltu doctor leh nurse te thut chhilh hmun nge nge chu duhthusam a nia. Engah nge 4G an rawn thlan zawk fo tih kha ngaihdan tam tak kha a piang thei a ni. Khalai zawnah khan sorkar lampang a medical lampang te pawh kha kan tan hei hianin thil tam tak a thui a hrilhin ka hria kan tan a ngaih mipuiina 4G an thlanna chhanah kha engvang nge tih kha zawhna kha a awm theiin ka ring a. Khalaiah khan in enletna tur tam tak chu a sorkar ang zawng pawn a medical ang zawng pawn a awm ka ring a chuan tun ai hian changtlung zawkin ang nge damlo te ngaihsakna kawngah pawh ni se awm thei sela chuan kan duh khawp mai a tin tun ai pawh hian hria pawh hian kan in veng thei anga tih te pawh kha ngaihdan chu ka nei tho a damlo bikah chuan chu chu keimah ngaihdan deuh chu a ni. A lawmawm hle mai. A nih chuan a tawpna ber atan ni ta se, thiltu mipuite hnena han chah duh emaw, han sawi belh duh te i la neih takin hun han hawng leh ta ila tir a. Awle, hei mipui hianin Covid hi kan mikhual tawh lem lo va, amaherawhchu chu Covid hi hlauva keipui hlauva hlauh chi pawh ah khan ka ngai lem lo, amaherawhchu chu fimkhur hi I kan tih tur an pawimawh ber a ni a, mahni a kan fimkhur hi a pawimawh hle in ka hria a, enge thian kawm nikhua te leh kan thil kan hnathawh na hmunah te pawh hian kawng engkimah hian fimkhur theng bera kan awm hian kan himna kan damna a ni a, inenkawl a covid hi a hlawm lo a, amaherawhchu chu inenkawl hi hau tak a ni, meri theih tan phei chuan sawi tawng khanin. A damloh a damdawi man te pawh lei harsa tak tak te, ei leh inthuah te pawh harsa tak tak te pawh thil awm ve thei a ni a. Chulai zawnah chuan mipui hi tun ai hian fimkhur leh zual ila, tin bazar hmunah te leh kan thil khawtlang a thil kan tihna hmun hrim hrimah pawh hian fimkhurna hi tun ai nasa leh zual hianin nei ta ila. Hma Covid lakah hi chuan kan Pumpelh ve thei nga tih chu chu ka ngaihdan a ni a. Khalai zawnah khan chi ai mai lovin he Covid hri hi kan do hneh thei a ni tih hi hria ila. Chuan khawtlang leh chhungkua pawh ni se awareness hi kan nei tam a tulin ka hria a. Helai zawnah hian tam tak hi chu an chi ai an hlau em em a, a tul lovah kan hlau va, fiamthu hian ka ti thin a. Kan duhna kan hlau lo va, kan duh lohna chuan kan hlau em em thin ni tih hi ka sawi thin a ni. Chu chu Mizo zia hi a mani awt tih ngaihdan te chu ka nei tho a, Mara chu fimkhurna hi chu tlachham lo ila, a nei zel ta ila. Theih tawpin he Covid hri chu kan do hneh thei ka ring a. Chumi ni thei tur pawh chuan mipuite tun aia kan tan leh zual a ngai tih erawh chu hre tlang ta ila tih kha mipuite ka chah duhna a ni e. A lawmawm lutuk vawiinah hun tha tak min pe a, kan lawm e. Aw, kei pawh ka lawm e. Tunah hian Hauruang Lungleiah kan awm a, ka bulah hian Pu Ke Zirsang Liana Hauruang VC Secretary a awm a, ani hi VLTF ah Secretary a ni bawk a. Kan hriat angin September ni 27 sang ni 21 zanah khan Hauruang khua Pu Ke Pu Lalhmunsanga kum 37 mi chu Covid 19 avangin a boral a, a boral dan chungchangah sawi deuh neuh a awm tih social media kal tlangin kan hre theuh awm e. ZMC panpui a ni a, ZMC an thlen hma kilometer khat vel chauh a awm tiin nunna a chan leh zel a ni tih te pawh kan hre awm e. Tiang khanin red test ah Covid 19 kha an negative zel a, a hnuah tikhanin a rawn positive chho a, tichuanin in enkawlna tha zawk beisei a, hmunpui panpui a nih lai nunna a chan a ni a. Khami chungchangah khan Khawtlang, Hauruang khawtlang hruaitute leh amah Pu Lalhmunsanga chhungte biang biakna tawi te tun hunah hian kan rawn nei dawn a ni. Aw, U Tepuia hun tha deuh min pe a, kan lawm a. A hmasain Hauruang khua ina Covid 19 dinhmun maw in lo neih dan tlangpui vawiin thleng a, update kha a tlangpui min hrilh a chuan 4C in nei em in khawtlang hian engtiangin nge Covid vei te hi in enkawlna in pek dan tih te pawh kha a tlangpui min han hrilh thei ta la kan van lawm dawn em. Awle, ka lawm hle mai. LDF leh Pholeng YouTube channel te chungah kan lawm a, Hauruang khawtlang aiawh pawn lawm thu kan sawi duh a, hei a hmun ngeiah min rawn kal chilh a, interview na te mian neihpui thei a, kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Ni e hei tunlai kan hrileng Covid 19 hi ih tun hnai te ah hian ah Positive a hi kan han hmu chhuak a, a hma kha chuan kan fihlim ve viau mai a, amaherawh chu kan sawi tawh ang khan tun hnai te hian kan han pung thar leh a, tunah hian hetiang a kan dinhmun a nih takah chuan 4C te pawh hi din tha kan ti a, hei kan minister kan bialtu mla Pu Sangtea, Pu Silarinsanga hmalak. Naiin tunah hian middle school hauruangah hian 4C vawinia hian hei hnatlang kan nei mup mup mai a din tan hi kan han tum a ni a. Tin, hemi chungchangah hian health department chungah pawh lawmthu kan sawi a, hei a bik takin khilai testing centre a kan hotute helai khaw hmunah te khilai pan ngai loin kan dinhmun te hriain kan han ngen thin a, test te helai hauruang khuah te mi han neih chilh. Sak thin te pawh hi hun remchang a ni bawk a, an chungah pawh Health Department chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni. Ni e, hei tunah hian kan dinhmun a hi home quarantine hi mi 45 kan han nei mek a, tin active case kan tia vei mek a hi mi 40 kan nei a, chuan hei tunah hian hemi kan interview zawh lamah a ni ang chu test a hi quarantine te test positive kan teka te hi kan nei chho dawn a, tin kan sawi tawh leh kan hriat tawh ang khan covid 19 hemi hri avanga boral hi kan veng hau ruangah hian mi pahnih an awm tawh a, tichuan khang kha kan dinhmun tun a kan dinhmun deuh tlangpui chu a ni. A lawmawm hle mai zawhna dangah han pakai leh tai la, a hlim chhawn deuh a sawi nuam lo pawh ni ve anga khawtlang hruaitu in nihna zawnah amaherawh chu kha September ni 27 in khawtlang chhiat tawhna kan lo hria a, kan tawrhpui em em cheu a keimahni pawhin khami Pu Lalhmunsanga boral chungchangah khanin kan lo hriat danin i red test a neih khan covid kha a negative zel a, amaherawh chu a hnuh khan a lo positive leh si a tikhan ZMC panpui a nih laiin kilometer khat vel lek a la awm tih a nunna a chan tih te kan lo hria a. Khami chungchangah khanin in enkawlna tha zawk hi Lunglei hian hemi covid 19 enkawlna chungchangah hian ZMC a kan neih ang te sawn nei ta ila a nunna kha i chhan hman ni a ngaihna lai te pawh kha mi tam zawk ngaihdan ah chuanin rin danah chuan a awm a ni. Khami chungchangah khan i ngaihdan hriat a chak awm ka ti a, khawngaih takin min hrilh ta la. Kan vengpa kan khawtlang pa ti mai ang Lalhmunsanga hi kan ui khawp mai a bik takin amah hi a chanchin a hi tawi te in hei kan naupang te ti lo hian mistiri a ni ve a helai khawtlangah phei chuan kan koh phar ve ber mai hi a ni a khawtlang uaimai ang zawn ah te hetianga thil tul ah hian mi tlawm ngai tak a ni a kan khua pawh hian channa nasa tak niin kan hria a. kan ui tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin Pu Hmunsang hi ni e, khulai a boral hma khan ih pachang kan khua Hauruang VC area tho pachangah khuan hna thawkin a awm a, ih amaherawhchu chu damlohna avangin a hna te pawh kha in sa in a zuk awm a, Khatia dam loh takah kha chuan a hna te kha chawlhsanin in lamah enkawl turin a rawn chho leh a ni a. Ni e, hemi a nat lai hian in entir turin Lunglei lamah an chho thin a. Helai Hauruang leh Lunglei inkar hi kilometre 12 vel a ni a, tan pawh hian buai thlak khawp mai a. Tikhan an han intir a, in entir dawn chuan kan hriat theuh angin tun laiah chuan ih test hi neih ziah tur a ni thin a, chuan an test ah hi chuan ih negative kha an lo hmu thin a. Tichuan tun Sunday a natna hi zual lam a pan zel avang khan an rawn haw thla leh thin a, admit lo hian an rawn in lamah in enkawl turin an rawn chhuk thla leh thin a. Tichuan tun Sunday khan a zual deuh a, an han phur chho a, tichuan an han test a, positive kha an lo hmu a, tichuan khi lampangah theih ang angin ih center lam CCC ah tikhan an lo refer a, khi lampang damdawiina thawk te khan. Tichuan kan han chhiat zui dan khan keini Ih a VLTF lampang kha chuan an entir lampang kha chu ah kan han phone ti loh kha chu kan han kalpui lem loh avang hian ah phone hmanga an chanchin kha kan hria a ni a. Tichuan a tul ang ang te kha an han ti a, helai Government College ah CCC ah khan ah an ri far a, tichuan an enkawl a, zan dar hnih vel niin ka hria a, ZMC kha an ri far leh kha, tichuan an tlan phei pui ta kha niin Kan hria tichuan kawng lakah khan a boral ta nih khan ah kan hria a ni. Tichuan hemi chungchangah hian ni e ah hei social media ah te kan hmu a ah kan a chanchin te kan hria a ah hemi an enkawl chungchang hi chuan keini VLTF lampang hi chuan ah sawrkhar dem zawng leh ah an tih tur an ti lo tih kha sawi tur kan hre miah lo a amaherawhchu ih. Helai a vanduaina tawh chungchangah hi chuan kan tawrhpui tak zet a, hetianga an chhungkua inchhiatna thihna hial an lo nei ta hi ti mai ang, kan tawrhpui tur kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Ka bulah hian Pu Zorammuana a thu a ni hi nichina kan sawi tak Pu Lalhmunsanga nau kha nau chiah a ni a, inchhungkaw chhiat tawhna chungchang kan lo hria a, kan thinlung takin kan tawrhpui che u ni tih kha kan tarlang hmasa duh a, chuanin in unaupa boral chungchang te pawh social media atanga hriat ringawt ni lovin a hmunah ngei rawn kal chilh a, inka atanga a chin chang maw a kim chang zawk a hriat kha kan duh si a. A khawngaih takin tun hunah pawh hianin inthlahrung lo ula ih kan lo hriat danin red test ah a negative char char a, a hnuah a positive a chuan Lunglei Government College ah ih CCC lamah in enkawlin zan dar hnih velah ZMC refer a ni a chuan ZMC panpui a niin kilometer khat lek a la awm tiin a nunna chhan hman lovin boral ta a ni tih te kan lo hria a ni a pawi kan ti em em a hemi chungchangah khan a nat dan kim chang te maw khang te pawh kha hriat kan chak a chutih rual chuan. Lunglei hianin RTPCR ih covid 19 test na khawl rin tlak zawk lo nei ta ila a tir te ah khan covid kha a positive a ni tih kha lo hre ta ula chhan hman in in beisei em tih te thleng pawh khan ah zep awm lo kha min han chhang ta ula tiraw. Ka u kha ni 17 khanin chawi khamah khanin in entir tur khan Christian Hospital Serkawnah khan an kal a. Chuanin red test te tiin an in entir a, nerve tha lo lampang khan in ring a, a chawn a vung avang leh amah chaw ei that theih lo leh khawsik avang khan chuanin in entir ta a, eng nge test chi hrang hrang test kha mini khan test chi 11 an tia, skylab a an tih te nen 13 vel an test a, mahse Damdawi te an chaw a, an rawn haw leh ta a. I that loh chuanin ninga chhung in i lo kal leh dawn ni an tih vang khan ni 17 in entir kha ni 20 ah an kal leh ta a, Christian Hospital Serkawnah tho chuan. Chuan a han kal leh ta chu pawh chuanin an inentir leh a, i red red test an ti leh a, engkim a tha vek a, chuanin chu pawh chuan test hrang hrang EGC te, X-ray te, lung te, nerve tha lo an tih vang an rin avang te leh. A chaw ei puara a hnawh thin deuh vang khanin antibiotic te an lo chawh leh chumi ni pawh chuanin a rawn haw leh ta a, ni 20 a inentir chun ta chu chuan a rawn haw leh ta a. A chu pawh chuan a khawsik te chu a zia ve deuh a, a chaw ei te pawh a tui chho ve tan a, eng kei phei chuan tha ah ka ngai a i Ka en lensan vel a ka ngaihtuah vak tawh lo a, chuanin Sunday ni ni 20 kha Sunday ni kha ni 26 khanin ih VDP ka duty hlanin ka duty hlanin ih an lo kal a lunglei lampang chu inentir tur chuan min hnawh a tih leh deuh avang khanin leh amah kha hei A chawn nerve tha lo a nih vang khan a chet tha thei lo va, nge bad amah chuan a thei tho a, pachang ve tak a ni mahse a in a ti hram hram a, a chawn vung nerve tha lo a nih kan rin avang khan amah chuan a in se seng vek thin tho a mahse chumi ni chuanin an thleng chho ta a, chu chuanin red test chu Sir Christian Hospital ah tho chuan ih an lo ti leh a mahse chutah chuan positive an lo hmu ta a chutah chuanin englo government college ah khanin an oxygen nen ambulance nen khan an lo awm ta a chuan keini kan tlan chho a dar zan dar 11 vel kha ania chuanin ih government college kan thleng chiah tih khanin an chhuak chho leh nghal a pukpui lam pan khan pukpui lamah ih dar 12 velah khan kan thleng chho a chuanin. Pukpui lampang khanin engmah tih theih kan nei lo, he lamah chuan ZMC pan mai rawh u min tia ni e kan tia chuanin chu pawh chu umm ambulance kha diesel lo neih remchang lo vangin umm darkar hnih vel kha kan nghak a 12 atanga dar hnih inkar kha a ni mai a, ambulance chu ro thleng ta ka inlawt zuk zuk a chuanin 12 vel a nghak tawh kha dar hnih velah khanin. Kan chhuak thei ta chuan anni an chhuak phei keini kan haw thla ta a chuanin zingkarah khatin khanin a thlen hma kilometer 7 vel a ni kilometer 7 a ZMC na thleng lo tih velah khanin zawi muang khanin hahdam tak khan min kalsan ta a ni. Chuanin a nih leh Khami chungchangah khan kan sawi tak ang khan Lunglei hianin RT-PCR khawl Covid 19 test na atana rintlak zawk maw? Lo nei ta ila i u kha a tir te a dam loh khanin Covid 19 kha a positive a ni tih kha hriat lo ni ta se tun ang em hi thleng inthleng lo ang em tih te pawh in ngaihtuah ve ka ring ta a. Khami chungchangah khanin enge i inrilru awm te pawh kha min han phawrh chhuah sak ve ta ula. Ni 20 a inentir kha ania ni 20 khan hmu ta aila ni 26 a an kalna leh red test an hmuh kha a ni leh ta a. Ni ruk chhung a awm a ah test na tha zawk RTPCR ang chi te awm phei se chuanin tunah hian a dam leh daih tawh ka ring kei chuan Pathian zarah thil kal tawh ni kha kha chu ah sawi chu a nuam lo a mahse test na tha leh test na rin tlak Rin tlak tak nei ila lungchim lampang hian leh in enkawlna tha ka u hi inphurh buai pawh a ngaih ka ring lo va, inphurh lum pawh a ngaih ka ring lo. Inchhiat tawh karah hun tha tak min pe a, kan lawm a, kan tawrhpui em em seu ni tih kha kan sawi lang leh duh a ni, kan lawm e. Ka lawm e.